sang ni pathum July ni riat ani a California San Jose the Little Caesar Case chuan kol dang dai tak chuan dong tatlat mai atong dan atanga hlowa nei ti hriat tak hmeichhe pakhat hian a ron kola a omna sui lai chuan a in hnit fei renga a om dan atang chuan chu hmeichhia chu kidnap ani ti chu a rin thiam ngal thei mai ne ama mantu chuan phone call chu lo man lui tira hun rei fen lo in hren be ton hnuwa chu tiang chuan pon lam mi biak po chu a lo rem ti sak ve chawane chu tlei rolin a soi dan chuan ama mantu chu in hnuai lama chokin a chhaule lam chuan pizza box chu kengin ruma chuan a luta a hnu dewa chuan a kuta chuan pizza bil chu pe in pizza box a hen bil chu an han ena chu hmeichhe thlalak chu a lo in bel va a phek malama chuan a bo thu chu lo in zia kal mai chu pa chu alam ron hoin chu mi zan la chuan a chin fel ngal tur thu chu hrilani he hmeichhe tlei rol hi ruk bo ni hnuwa nasa taka soi saka ri a kumkua chau pa ni a hming chu Janet Tameo ni in police ten thil hlenna hmun an valu chhuah hian Tameo chu hun rei tak chhung lo bo to ani Janet Bodan detective ten an chuina chuan a school bang in lampan chu ruk bo ni a police ta chuan a bo na lai ni oma an rin a bul hnai CCTV chu rang takin an han en dik ngala ma se recording chu a quality chiat ema wang chuan engma chu chiangin a lang theilawa kumkuale ko pa Janet Tameo Bodana chuan police te po chuan ti thei chun nei der ta lo mai Janet kidnap case chung changa hun rei tak maso naum to lo hnuwa pon California ram chunga chuan no pang ruk bo le in suama hluar zia mi pui in hril hriat na Amber Alert chu a engama pek chuala ni chuang lawa Janet Tameo kumkua chau pa chuan chutia police lamina a case bo zui dan turan hriat tak si lawa chuan ama Janet nge chuan ama lema in chan chhuwa chu aril ruk ta a Janetin hren be ni laya aril ru om chu soi chuakin chung rila hlona te chu da tha in wai sen na in a thlak ta zoka ama lema chu in fui molin anuna har satna to te chu a beile thaya he boina tang hian atal chuak thei ti chu a in hrila a in ti chak thina ne thil thlen dan chu ti hian I han seidon te ang California San Jose khopui house ta khuam chunga om Silicon Valley ramlai li taka chuan Janet Tameo chu a school bus atang chuan chokin a in lampan chuan a ho a anin kongkadar hlang chu chhetena lawin hong ti chu hmu a anu chu hna tangin a bang hma ni tura ngain thil dang vak chu ngei tu a hran lo ina chuan lutin a ruma chuan a tlang ngala reilo te hnu chuan engemaw tak thil dik lo om ti chu a hre tatlat mai amut pindan tukver dar hlang chu ke ti hmuwa dar hlang ke them chu room chhuata chuan a lo dar nuai boka rang tak chuan a rapal hlawin a tol hnung vata chumi hnu chuan anu te ruma tlan lutin anu biak po a han tuma ma se phone chu anung thei tatlat lo a chan chu tuemoin cable chun lo zai chat chu ni a eng thil chi nge thleng ti ngei tu mek lai chuan tuemoin in kong khar chu ron kik tatlat mai Janet chu in hervatin kong ko pui dar thlang atang chuan mi pakhat pon lo ding run chu va mu thaya a hlau tak zetani pon lama tang chuan zo na ron zota chu ti lai chuan Janet chuan kong ka dar hlang chu zaw vak lo chuan a honga pon lama tang chuan in chunga mi an om le om lo a thlek mai thu le Janet chuan pui ti le ti lo chu a zota Janet chuan a om dan vela tang chuan nuam chu ti vak to lawa muang chang chuan slide door chu khar thema ma se khar phui ma hratin chu pa chuan a kut chu rol lutin a ron hong ta thut mai le a kuta chuan man thutin a unau pa ruma chuan a kai luta a thom hno phel tir veka a khoi zui ta ne hemi sual hian Janet chu a ru bo mai ni lovin a pong suala chumi hnu chuan man rual hlom tak mangin a ngai sa hrep boka a khoi zo hnu chuan a kut le ke phuar sakin garage motor da back seat a chuan Janet chu da ta a
mà sẽ chủ pa chuan garage chu chete ba ke na hong thei tatlat lo mai a nu de wa chuan chu pa chuan pon lama chuan motor lo kal ti chu hria a back seat om zeneti chuan anu car ni ti chu chiang taken a hra thai car chu garage ma chuan a dinga revak lawa chuan a unau pa chu garage chete in honga chuan aron wak luta chu vele back seat atang chuan theilovin zeneti chuan a unau pa pol hne na chuan chu ta tang tlan chuak tur chuan a lo hrila chu vele chu kidnapper chu motor atanga chokin a unau pa kum som panga upa pol lampan chuan a pen ta chhur mai le pol chuan a hne don lo ti chu shakur ma se a kut atanga thil hlon pek lo don mol top chu a tum big bo lo mai a thayang ang chuan lo bei let chu tha in a hria garage om screwdriver chu in misual pa lampan chuan chak takin a tlan phaya ma se chu pa chuan rang tak chuan a man ro chu a lo ben thlak saka a hmaya chuan na takin a lo hnek saka chu ti lai chuan zeneti chuan a unau pa soi salai chu ti thei nei si lo chuan a lo en reng ringot mai ne misual pa chuan a unau pa chu phuarin in chhunga chuan a lu pui ta a chu vele chuan naupang pahnih te nu Rosalie nen chuan anin tok ta chat mai Rosalie chuan a thei top chhuat chuan lo bein a unau pa Paul chu misual pa kut atang chuan ala sang thei hrama rang tak chuan Paul chu in phelin kitchen cabinet lam chu pan phaya mobile zenan man frying pan chu la chuakin rang tak chuan a tlan let le ngala anu chu watan puya tuma ma se angai te ang bokin misual pa chuan a thir phek ken chu lo chu saka anu Rosalie vuak nan chuan a man sakta zawk hlawa misual pa chuan anu chu chuata atluk sop ma chu voi tam tak alua vuane zeneti chuan motor back seat atang chuan anin sual thom chu lo hra thaya ring taka anu tre ri hriat nu chuan thom chu re ta mak mai zeneti chuan anu chu ngai tu tak zetane a omna hmun atang chuan chu misual chu garage lampanin aron kirle ti chu hra thaya chiang vak lo chuan chu pa mel chu hmuin a hmaya chuan thisen per chu a kai deuh nuai ti a hra thai chu vele misual pa hne na chuan anu le unau pa tha lo chu zota misual pa chu lo nui varvarin zeneti chu ril runa takin a trap boka chu misual chuan a chung te chu tha lo chu hrelawa a hmaya thisen kaya mu nu phei kha chuan a bei seina chu bo tak zat to ani garage chu in tin mani hian a honga anin khal chuak ta a chuta chu pa chuan car chu chak taka khalin zeneti te then om kota pangpar khoi te chu atai che pheina samaya zeneti la chuan a phuana hrui cholo in taldul ve devin a in her kwal ve theita a omna back seat chete ong re atang chuan anin chu a thlir let vongvonga kongkoi anin herliam ma hra chuan anu le unau pa thitura ngai na wanga alungoi na chu bota duak mai motor nu atang chuan chiang lo ruain anu chu wa mu thaya anu Rosalie chu motor phena chuan alut le ngal wata a hmai chu dukna sa hlea a hmai chu thi deuh zuk boka ma se ladam ti hriat chuan zeneti chu lom hle mai anu nu atang hlawak lawa chuan a unau pa Paul po chu alo bai phei ve sau boka a kut chu boru ka vein tran puina ngen chuan au ta vaka ma se unau pa au thom chu a hla tiala kongkoya chuan anin herliam ta ne chutian tlan lai chuan zeneti chuan an kinga tlan ve driver ta hriat phak turin ring takin awa adar chuan back seat kong khar chu hon tumin a tau ngek boka engtin motaka an kinga tlan ve driver te chu in hriat tira tumani ma se tuama chuan an hra thai der lo mai chuti lai chuan ama robo tu chuan zeneti chu screwdriver chuna ron baya alua voi ni ron khon nu chuan zeneti chuan motor back seat ceiling chu fialo roi chuan hmu'a a thi dang zui ta ne boina in tran na hun zeneti te ina chuan police te chun lo thleng fel der to a anu Rosalie chu alua hliama nat ema wangle a fanu misualin an ruk bo wang chuan aril ru chu amang zo veka ambulance chuana damdoi in en kol po chu du mi alawa
thil hlendan kim changchu police le detective ne na chuan a soi ngal zungzunga ma se minute tenin adin hmun chu thatlo zelawang chuan ambulance chuan an phur liam ve ta ngala chuti rual chuan a fapa pol po chu stretchera zonin an pahnih chuan hospital hmaibera chuan an hroi ta ngala ne a hnuar rozili soile dan chuan khatia fanu tran puina mo tak pui tura engma ti thei nei lo kha hliam tor ai khan aril runa jok ni in a sei fin fiana an nei te nen chuan detective te chun cha chuak ta ngala masen evidence te chu misual chui chuanan chuan alabai tham hle a jenete churuk bonge ni ti chu an chiang tlanga chu mai baka misual an ina lutin an phone court chu zai chata chuta jenete chu a hroi bo ma in a chung te chu an chen na ina nge soi sa a thilek lekena kalsan ti chu an hriat ala ni ri ane detective zingami hi tharendol chuan report an bo zuya jenete te in an va thlen chuan garage chung chu thisen thang rim anam huam ni in a soi he thil hi poi khoina ra phlak tak ani in ka hria ti in a soi ane hi tharendol detective novalai tak chuan he case hi boipuya atira chaukalama thisen an hmule garage an hmu te chu jenete nen inzamna nayan ngaya forensic team te chuan thil hlenam huna thisen te chu lepa an han en dika ma se jenete le ama mantu chu atuama anin hliam lo ti chu an hre chuaka detective Randall chuan thil hlenna hmuna CCTV chu a han ena chu footage cha chuan thil hlen lai vel dar kar khat chung chu lo in recorda thil hlen dan chu en an tum ta a jenete ina ho ma dar kar chan ve malam chuan misual chuan jenete mut pin dan tuk ver chu chu chhia a alu ti chuan hmu thaya chu be hnu chuan motora kir le in jenete chu aron ho hun chu lo ngak ta a raivak lo hnu chuan jenete chu ina chuan lutin chu pa chuan a zuya kong khar chu kika chu be hnu chuan jenete chu dar kar chan ve chung zat a bedroom ma pong sual ta ne misual pa chuan garage lam chu pan puya chumi chung chuan Paul le Rosalie te chu an ron thleng ve chi boka chu recording top lama chuan Paul le Rosalie te chu tranpuina ngenin ring takin an au chiamane Randall detective chuan video footage alang misual khallai car number plate le a hmingin ziana chu hriatan tum ngiala ma se video chu fialo em wang chuan an hmu thei ta chuang lawa California hian an car number plate a chuan a license number phone number le anei tu hminga chuang threin ani mi puite te ti ai lo zongin Randall chuan media jenete ruk bo chung chang chu a the dara jenet bo chung chang mi puite hria ta tlang zarin an thayang angin mi puite chu jenet bo thu the dar tur chuan an ngen ta top mai ne service helicopter mang te chuan San Jose ram chung chu fangkualin loudspeaker mang chuan jenet bo thu chun puang ta dum duma San Jose mi puite chuan jenet chu an leina hle a ama zong chuan an tang tlangin an thol hlok hle San Jose ram chung ko thler tina chuan a bo thuama jenet lan na nge thalak chu tarin an hol kim thokat to a ama jenet nge po alo tlan chuak thei hlo ani pon puntina lam tanga nei ti alo hriat theinan chu lekha tara chuan thun hu chian nei boka ne thui vak lawan tlan hnu chuan chu pa chuan kar chu ti dinga invar lian tak chunga garage ha chuan a tlan luta back seat chu hongin jenete chu ala chuaka in chung chhong ni na chuan a chhopuya room pakhata chuan lupuin chuata chuan a the thla thuaya apong sol zo le hnu chuan a ban rek chu tin a saka chumi hnuwa a bana handcuff bun tir chung chuan a inbual tira sawar chu on saka a inbual chung chuan a kalsan taria jenet chuan a hlau tak zat to a amang ang lutuk chu a khur zoi zoi thei hialani a inbual chung chu a rilru chu hadam ve dawa a chan chu bul hnaya omlawa a tinaina khoi lo boka a inbual chung chu hun hadam berani ri ni atu ka chuan inruk bonu chu dulawin San Jose mi pui thahnem takte chuan Rosalie te chung ko thlawang honan kong zo in an tling khoma police te chuan jenete chung te chu mi pui pun khomna chuan tel ve tur chuan an ti ani
chumi zing vek chuan ama robo tu chuan news TV a chuan lo en ve a news a chuan genetica zen chuan TV kal tlang chuan lo bia a genetin a thil soi chu lo hria thei hlo takin ti thuwa poison takom tur le beidong lawa an chan chuawa tur thu chu alo hril na samaya chunga ka zenin a fuina chuan geneti chu bei seina siama anun na in tor pha don po ni se chumi solpa la ka tanga zelen chu atum ru hle anin shena tanga ni ni na chuan genet chuan atlan chhuwa dan tur chu ruwa man tan ta a ma se phim khur chu ngai don hle a ama man tu chu a fin khalangai ti chu chiang takin a hria ma se nun man mek le adin huna chuan in rin tok chu harati hle a chu thil chu ti thei ti chuan ama chu in fuina sa hle a ama man tu chu biak nge chu tumani chu ti lai chuan ama man tu chu ruma chuan ron lu ta a hmela chuan a phim khur hle don ti chu hriata geneti mita tak chuan ena anui deuh heu mai le ngala geneti chuan atenin a hmai chil han chha khum sak chu chak hle a screwdriver manga a hmai han phil pok mai chu hi sapa chumi hnuwa angai dam dilna le a in chirna thu ngai thlak chu du hle ma se chu tia ti ai chuan a pian pui fin na manga zol do taka ro man na kal pui chu tha in a hria ani chu tia mel reng lai chuan genet chuan acting chu bai chho tan ta a lo nui let ve sakin nel om tak chuan an ming no kwal vela o ka nem le ngai no be zet chuan a tui hal thu soin in chu dila handcuff chu bun tir le in chhong hnui lama tuila tur chuan a voi khat nan a mai na chuk san ta a handcuff chu in tin motala phel chu ril ruk tan ta a handcuff chu chabi tel lo pona hon thei ti chu a hre ve a ku chu handcuff a chuan a thol ang reng hle a handcuff a in lok na lai chu a thi chhiaw phel thei ni chuan a chuak thei nge don ti chu hria a handcuff a in lok na lai baton tu takte chu han nem waka maktak mai na in phel ta der mai ti chuan genet chu handcuff sal tan na ta chu a chuak ta phota ma se tlan chuanan hun tlem te chaw nei ti hra chianga chumi chung chuan thil tangkai taka ngai tu ngai dona anun na lo chan ta hlo nei pon police ten mi sualan zon chhuwa thei na na an hna ti ol sam tura pui ta thleng chuan aril ruwa ron lut bokani genete hian a una pa pol nen chuan CSI law and order ti chun en don thina chu sowa chuan detective ten an hnu chuina na tangkai tur fin fianan dap khom thin ti te chu a hra chuaka Misual Paris watch chu rang tak chuan la a room kil lama chuan atlan phaya ama kidnap tu inada toys then khat zinga chuan satel lem chu la a chumi hnu chuan bedroom a chuan luta a kor hnuai chu la bokani genet chuan CSI sowa changtu pakhat tenin in pongsual case chui chu anana victim ki korte man tangkai dan te kha hrenga reilo te a misual chuan rek chuak thei ta ti te chu a hrakhiawa chutia ruam manna siam vel lai chuan ama man tu ke pen ri chu a hrele tatlat mai in chunglam chu ron pan chawa chu vele ama man tu ron lu ma in genet chuan handcuff chu bun thale sok soka khuma chuan lo mu a misual pa chu kongka chuan ron lu ta chutia ron lu lai chuan genet chu chiang zat chuan a ena genet chuan apong sual le chu a hlau tak zatani a bawa tangin nili lai liam ta a chung te chu genetin hu chuina masona om thei mai lo wang chuan an mang ang tak zat to a detective randoi hu chui chin chu an masona nei chhuna la ni ri tlatani police te chuan anu rozilei chu police station an kawa hetinga no pangruk bo tam jok chu an hmu le to ngai lo thu the chun lo hrila ma se rozilei chuan an thu sei chu ngai thla thadu wak lawa engtin motaka a fanu chu hmu let le chu ring tlatani nili don an in hren hnu chuan genet chu chawina taksa chu dang to hle a ma se ril ru ero a fim kur thunga misual pala ka tanga zalen tur chuan a ro man chu chhun zo mangaya adam chuana na ma chu poimo ti in hreboka a hma ai chuan lo in komnel ve to do bok nen chupa chuan a ril tram em ti an zo chuan genet chuan rang tak chuan o ti chuan lo changa
chu pa chuan phone chu pe in pizza cha a biak pa chuan address an zo chuan misual pa chuan lo hril ve mai boka chu ti lai chuan Janet chuan ni hnialiam ta thil ton le motora chuan dan vel chu hra chuak ora a zalen thei nei ngai chuan chu pa chu zalen tak om tir chu atum lo chiang hle ani